ilo ngai tua to nga yem he khovela mail nei lo anom hi ilo ring reng em le eng tiang taka hreom nge ani ang Peter pakhat kho chhunga tanga anda ran ama omna turbi ka an siam khuwa atanga hlawak lo om chu kan hmu chhuwa ka chu Peter khongai thlak tak mai chuan midle hnar anei lo wangin mela nei lo ti ila kan soi sual lawang chu he Peter hi khovel indo pui pahni na top ma chia kumin apianga kan vatlo chuala hian kumsom sari parukna amang mek bokani ka chau aneya wangin aka chu thil einan le thok nan amang ve a ama in soidan chuan rem munakal to chumi hnuwa tanga ron let le ni in a in soya chu hmuna chuan eminai khovel ti chetu nia an soi chu a hmu thu a soi bok tuna a omna khuwa a piang le seilian hi ani nge ni ti chuan a chan chin chiang zok te kan han zot chhota a ani chuan anau pan laia a hmaya pangti chor a om thu le chu pangti chor chu alo than len zel thu soin chu a pangti chor chu paitumin anu le pa te chuan doctor an pan puya theitop chu in ma an lani ma se chu mi tum chuan van doi thak takin ti sual pal an nei wangin chu tiang chuan a mel chu a om ta ni in a soi chu tiang a mel danglam tak nu chuan kholaya no pangthen khat chuan an hlau thu te mitam takin ram huayamo an ti thu te le fiam thu tho na an man thin thu te chu a soi fo thin ani voin ni thlenga hreom kalati em mai chu baptisma ka chandon hian kan pui thiam chuan ka mel aron muchia kha eng thil nge ni ngai ti in aron aw chuak hiala heng hi chu Sunday school zirtir tu hoin baptist ro se atia ma se ain thlarung le deuh ani nge yang chutia soi hnu dewa chuan lau mel takin baptisma chu min ron chan tir ta thawani ti in a soya chumi hnu chuan fiam thu deuin chu Peter te chuan nar hi nei kher ngain ka hrelo kaka in thil ka ei theya ka tho thei boka kalom tok em ani ti in a soya amai ro chu amitadel chungkhan abeng ala chet tel boka atan chuan khovel te po a hoviau don ni te po in a hriat ani chu Peter te chuan enge ka inang ti lam hian karil ru alu ngai lova pathian in min pek ang hi ka in mai thina ni ti in a soya chu Peter chuan ka hne na chuan ti hian a soi le a han ngai tua ta la chungleng sawa te le ramsa te po in cho an ngei ngai lova keini athil siam ro pui berte chu chongnge in min siam karing ngai lovani voin ni thlengin keipo akhongai na wangin chongnge in kala om lova ka ei tur to khi chu min la perenga voin ni thlengin amal som na awangin kala nung ve ram ani ti in min hriltani athu soilai hian karil ru akal thui hle a mitam tak chuan kan mamon ni lem lo kan dua piang kan dila kan vuya kan phatsana ma se ni chu pathiana in ngatin a chan to ka chuan a pathian wangin a lim tok em si chu amak kat ti hle ni ti chuan zo na ka zot le ta a pasal nei te aril ru ve thinem ti ka zo hnu chuan chu Peter te chuan aril ruwa a om ve thin thu te ma se mei chedang ang ani lo wanga a in mu hniam ve thin thu te ro chu a soilanga chumi hnu chuan pasal chu alo nei ve to thu chu a soilang bok a pasal chu wana tanga lo kalani thu le nupuya nei tura aron som thu a soya chumi hnu chuan arem ti thu le anin nei ngal thu te ma se ahma a alo soi to ang tho chuan in ngai hniam na anei lo thu le mal riawa a in hriat na chu a pasal nei hnu chuan ala nei fo thu a soya ma se chuti hun lai chuan abul hnaya chuan mei chedang anom thu te amal lovani ti thu te soin min hnem thin ti in a soibok a hria dan chuan anin nei le hun an hman dun chung chu darkar som thum chung vel ni in a soya
a pasal nen chuan fa pahnih an nei hman ni in a sawi bawk a mai rawh chu a pasal nen chuan in tih thiam lo na an nei awanga an in then thu le chumi hnuah nupui dang a nei le tak thu a soya chung hun lai vel chu kumsang khazakua somsari vel bor ni in a soi bawk a pasal nen an in then hnu chuan hreawma ti hlea keya a kal thei lo thu te soin chung an na awang chuan thi mai te a du hial thin thu a soi bawka mase chu pathian in rem a ti lova he khowela la om tura a du thu a soi nge ni ama hi muslim sa khozui tu ni in an pathian bia in ni tin voi nga a tong trai zia thin ni in a soya ma se an tempula chuan tong traya a kal ngai lo thu a soi ba ka boipui nga ya om a du lo wanga an biak in a tong trai ngai lo ani thu chu a soya ni chu mai ba ka adam lo chang chuan ni danga a tong trai a ya tam a tong trai thin thu a soya ti chuan chu Peter te chuan a hrisel na a pan thu te soin a hrisel na en dik tura a bulakal zeu thin tur chuan min nge na a chang chuan voi ni khat choi tur a nei lo zeu thu te a soi ba ka balhla te chowa a rin thin awangin kan kal le huna po balhla ken sak turin min nge ngal bokani ti chuan chu Peter khongai thlak tang mai chu kan ho san ta a ti chuan min som angin hun ol kan neya piangin kan turin kan vakal ta thina ni ole tun troma tan chuan khati zong kha ni le phot sela video le peka kanin mule theu don ya hun manum ve gule